Tundrum chu California lama Valley Springs anti mai mi sang thum ve lek che na lam hoi ve thung te ang he huna cheng te hi anin ngei tlang em a ami ring cheng an lo tlem bok ne an vai mei chuan chung khat ang vekin an in en ani bera he wang hian a kho chu aral mong em bok boina po an tok ngai lo ati the ma se tum khat chu Valley Springs mi puite thin thong dot khop tur thil a thleng ta tat mai kumriat leka upa mei cheno pang chu a chena hmun nge ya rong taka tha ani tlat thu nei tu ten a hmun an thleng hal thuaya mi puimang ang le thinrim box si te hnem nan Calaveras County Sheriff chuan tur thattu hi kan man ma chu kan cholawang ti in atiam April ni som nei pasari sang ni som pathum ani a kumsom panheu upa Isaiah Fowler le afarnu kumriata upa Leila Fowler te chuan an chung te omlo hlanin in an lo nga ka chung khat pa ber Bernie Fowler le anupui Krista Walter te hi hemini chhnulam hian infiam turin an chuak zok chau ani ti chuan in lamanu le pa te omlo chuan hanti tur em omwak hek lo le atir chuan lelai chu apin dana chuan amuhil maya anu tapa Isaiah po muhil chia lo ma se apin dana chuan a omve mai bok chutia engamo chen tuma inti boi lova anma ni pindan ve an omlai chuan Isaiah chu bathroom lama in thiar turin avakala reipo ong man lawang tia chuan tongri a hreta tlat mai chu tongri chu an bathroom kong kabul loka alani zui a o hriat chuan chiang kel kolin hei a chungai omti ka hriania o aron tile a Isaiah chuan a hlau kher mai chutia engma po tingam lova bathroom chunga adin reng lai chuan pindan lama afarnu leilai mu chu aron treta tuara mani farnu te mang ang au o chu angoi pui mai thei bik lova thi le thi tin bathroom kongka chu ahong ropa leilai pindan lama chuan atlan lu ta ngala pindan chung han lu meu chuan afarnu chu chuata thisen nen aloin chia zui mai chuti afarnu aboi pui lai vel chuan kongka pui rirok a ria tukvera tanga a han bi chuan chaktak maya mi pakhat tlan chuak a muta vanei thlak takin he palandan hi Isaiah hian asoi chiang thei fu maya mipa samsele samrong buang sang ve tak fituk borvel korban klon dum hale jeans ki korha ani thu asoi thenom khoveng te anon tlan lut ngal thuaya leilai nu le pa te po ril ngal ni in anni po reilo te chungin anon thleng ve ngal boka leilai chu apa chuan a han poma ataksa hun tin maya tang chuan thisen aron bo chuak hok mai ti chuan rang takin San Andreas muna Mark Twain Hospital lampan pui ngal ani a maserei po an om ma in leilai chu aboral zuita ani Dr. de Saidanin leilai taksa hian chemte vi na mun somni zeta oma hetitaka nun rong no pangpoi soilo lo soi sadu hi mi puite chuan riat an cha ka police lam te point chui chu wat an du hle investigator te chuan tol tha na hnu ma an han en chuan he thil hi ruwa man lok ni nge in an ringa chu wangin thil ti sol tu po hi a om hlat an ring lo ti chuan in tina lu chuakin rin hlel an om le om lo an dap tran ta a mun tren khata te chuan an thom hnoda na thlengin an en saka tol tha tu thuam in bel Isaiah asoi angkha mu thei mai anin beise ani chuti lain engemaw man ruwa apai mu thei mai in beisein dil le tui khwa vel te chu police te chuan an han dap tel boka ma se engma mason ero an nei ri lo crime scene atang khan fingerprint an mu thei ang tele tol thatu DNA nia an ngai te po an la khoma tin chaukalama chemte thisen lo kai deuh te po chu forensic laboratory lama zirchian turin an thon bok chutia poi khoi tu man tuma investigator te an boinak nak lai chuan leilai te then oma mi che pakhat chuan Isaiah soyang tak mi pakhat chu lo hu ve thu aron soi vele ta hepa hi leilai te in atanga chaktaka aron tlan chuak a mu thu asoya apian mang le a in thuam po Isaiah soyang chi kha ani bok atir chuan police te chuan he tual thatua hian Isaiah po hi ani mai thei ti in anmit le beng lo len ru ve deuh ma se tuna an then omnu berin Isaiah misoyang chi mu thu asoi vele tak sia wangin Isaiah chu ni thein an ring big chi atalo chutia tual thatu man alani mai lo wang le chu khote takte a chuan ala om nge ni a an ngai thaw wangin
tu te po chu an thla amwang lo hle a zanlama phei chuan mi patel lo chung kwa phei chu midang ina te po an riak lut ta hial mai tin police lam te po in poi khoi tu chu man chhuak nge an du ba ka Valley Spring mi puite ven him chu an ti nge tur ni a an hriat awangin kholu na zong zonga duty an da veka tu po kholu du emo chuak du apiang te chu an ID an enfia sakta zel ni arala tu ma man an lo omlo Valley Springs khomi puite chuan leilai thla nan le ama thatu chu man ani nge theinan kholaya an ron pung khoma mitin te chuan sathau khon waron kengin an chi enga a thenin pangpar an ron keng boka leilai thalak ma chuan zai le tongtai na hun an manga chu mi puiron pung khom te ma chuan leilai nu Crystal Walter chuan thu soin kan ta na in that na hi kan chung kwa hian kan thei ngil ngai to lowang kan fanu boral na hian kan na tak zeta ma se min tor puina le min hnem na te awang chawin tuna po hian omdan pa nga in kan omve the ni atia leilai thatu chu man chuawat ani ngei theinan tangtlang zel turin angen bok leilai u nau pa Isaiah po chu hun manna chuan a omve renga ain sum thei bik lo kumsom pani mi lek ni ma se chutia afarnu a ompui lai reng rong taka an thatta mai chu ain thiam thei bik lo po aniang chuba ka anu le pa ten puitling ve to an ngaya afarnu chu veng him thei tok tura an da ve to ania ma se tuna ero afarnu din hun chu hetiang hi ani ta si mei nikhat ani a leilai thia tanga anilina chi ani Placerville California chuan kumsomni palivela upa chu mi chena lutin nupakhat naw en ko lai reng chu chu lui atum rengot mai nasataka note nu nen anin chu nuwa aduanga note chu alak thei mai tak lo wangin midang anon kal main hepa hi atlan cheta ani investigator te chu he huna hian ron thleng hal thuain note kidnap tum tu fingerprint le DNA te chu an han la a leilai thatu nen inzomna ane ingei an be se khop mai ma se fingerprint le DNA an lak te chuan leilai thatu ni a an ngai fingerprint le DNA te chu amil lo mai ba ka Isaiah afornu thatu pian phung a soidan le note nu in hepa pian phung a soidan hi ain ang lo hrim hrima police te po chuan thil sol ti tu hi mithu mun ani an ring ta bik lo ane leilai te khuwa atanga kilometer za zetla Yuba City California chuan in kidnap tumna tumhni lai athleng le ti hriat ani a pakhat zo ki chu leilai thi ma dewa thleng ani a heta hian kumsom pasare upa meichetlei rol chu an school lampanin konga chuan akala chutia ngoi renga akal lai chuan anung lama motor kongka in hongri rok a ria a hoi pheinak chuan ama ron man ngei tuma mi papa khat ron tlan hi amuta ma se he meichetlei rol hi in fit tak mai tlan po tlan chak tak ani awangin a thei tokin amalama chuan atlanta vaka ama ron man tum tu pa hian aman man talo ani tin he meichetlei rol hi a han hoilet le chuan ama ron man tum tu pa hi beidongin amator lama chuan a let le nu ti awangu thei in kidnap da dang le chu leilai thi nu ni thumna eberli som thuma thleng ani a hemitrum hian kumsom pale upa meichetlei rol chu an school bang an in lama a ho a anung lama chuan mi papakhat hian a motor chuan ron zuin chu tlei rol chu a motor a chuang ve tur chuan aron soma meichetlei rol chuan an har chung po in hepa hian an hnunga a motor chuan a zui zela Orella's parking lot an thlen nuwa he tlei rol hi abi bo thei ta ramani heng tlei rol pani te hi anin hrelo hrim hrima chuti lain an mani kidnap tumtu pian mang le omdan ya an soite hi ain ang le lukol lampang sa thalam deuh ni a soive ve in pickup wara khal ni in an soibok police te chuan he in kidnap tumna case hi an la serious le a chanber chu leilai nun na hial alo chan to wang ani ma se ani na taka chuan heng tleirol pani te soidan atang hi chuan an mani kidnap tum tu pa le leilai thatu hi mithu mun ani an ring chia lo heti lai me khian Valley Spring khwa a leilai thatu mu ve ne in soi meiche tleirol khan athu soi kha azuk le tatlat mai lemziak thiam ne na vakal chila ami mu dan a soi nuwa leilai thatu mel om ang zia tir an tum lai mek chuan henu hian athu soi kha azuk le thu a soi tatlat si a police ten an zo that le ngel poin engma a soi du tatlat lo mai
kumtling lo alani bok nen anti luiwak ngaina an rebik talova tual thatu nu ma nu chi atangin an theang anga leilai thatu chu chui chhuawat an tum taringot ani engwanga henu hian athusoi hi lalek le nge ani tual thatu hian alo vo deuem ni nge ama hian a hlauve hrim hrim ti te chu zo na ani le ta police te chuan Valley Spring le a chevel khwa atang te chuan phone call an dong zut maya adamber chu an mani ina ngei po an ralmon to lo thu le na thok tura an fa te chua san a har sa jia thu an ron hrilna ani ber chutitaka mi te an ral chita ka wang chuan police te po duty tur a chhuna zanin an in siam renga an hnu chuya an buaya duty a an buai boka an ha ve hle kong le lam taka chuan tual chung mi te po hi an dik ve chia renga leilai thatu hi pon lam mi ani an ring theilo khaditaka leilai nu le pa te omlo lai hrechiang tu kha pon lam mi ani an ring theilova chu wang chuan he tual thatu hi an khuwa chuan alo om nge an ringa engti khuna po leilai chunga thlengang hi an chunga po a thleng ve the ani ti an ring tlat ani leilai thi atangin kar khat chuang aliam ta a Meineria chuan leilai te in pan na konga cheng putar pakhat dona chuan police te ron bia in leilai thi ni khan tu ma a hu lo thu aron hril ta tlat mai hepa hian leilai thi ni khan ka kota na ka thoka kanin kalpela ron kal tu ma ka mulova leilai te in atang ron chuak la tu ma ka mu hek lo tin engamo wanga ka mu lo laya an local ru ani po in uifing le lian tak mai kanaya ani hian kanin kalpel to phat chu baulo anei ngai lo ati a soizel na in tha na thlen ma hian leilai le u nau pa kumsom pani le ka upa Isaiah chu kota ain fiam a mu ngei thu a soibok chutiang thilan han hriat ta ka chuan police te chuan tu emo anin hnaiami ani an ring thar le ta a big takin ompui ho chu an ring hlel thar tariawa chulaya chung kotin ompui te po chu an kau khom ta hiala heba ka tol thatu hian a man ruai hi tuya apai ani an la ring deuh tlat boka chuwang chuan a tho ni nan tui khwa le dil te po tui thiam te nen an zong thale vek bok leilai thi atangin kar ni lai aliam ta police te la chuan tuma an laman silo mi pui thin po urchan to hlom khop mai police te dem na chu arita zeu zewa tol thatu chu man chhuwa ani vatlo chuan thlamuangin anom theilo thu an soina sa hle mase police te chu an omai mai bik lova an thil ria te po mi pui ma an puang zar vek bik kherlo me ni som pakhat a han ni a Valley Spring khomi te thoven hok na tur thu chu investigator te chuan TV lama an ron puang chuak ta thut mai chu chu engdang ani lo leilai thatu an hriat to thu le man ani thuai tur thu ani police te hian leilai thatu hi tunge ani a tunge a hming ani an la soi mai lova ma se mi pui hrecak to lutuk te ero mani in thewa chanchin tharon puan le hun an hak thap to mai chuta le investigator lamatang chuan thupuan an ron nei le ta leilai thatu chu tudang nilovin a u nau pa kumsom pani le ka upa kha ani tlat mai kumthling lo ani awangin a hming chu ron soilang kherlo ma se chung khotea chuan leilai nutapa chu tunge ani tuma hanin hril choppo an ngai lo tute po chuan Isaiah kha ani ti an hrevek ma se no pangmain chuti taka a farnu a han ngai sa a anun na hial alak sak du chu mak an ti ani Leslie Whitten Bowman child therapist chuan he tual thana hi duan lok ani arin lo thu asoya Isaiah thin thok thu chuan a farnu hi atha tamai ni in aring khale chen kha ralti emin an oma zanlama phei chuan mutpo an mu theilo kha ani a heti an mani khomi le sa ngein tual a han that du chu mi pui an thin rim thar le a leilai nu le palama a then te chu an truana an fa pathil ti kha an hreveka ma se an zia pui nia an ngai tlata an lung oi lo hle an huan riat chua le tak chu Isaiah le leilai hi unau dik tak an ni lo ti hi ani Isaiah hi Bernie Fowler of Massa aloni a asen lai chuan anu bula omthin ma se tlema lo hle kan deuh nu hian apa bula a om ta zo kani mi puin Fowler te chung kwa an dem to te reng nen Isaiah nu chuan a fapa chu atran tlata leilai le Isaiah hi in ngei tak an ni a
hetiang hi aizai hian ati thelo wang ami zia poina ngam lo hrim hrim ti in afapa a hriat chian thu le afapa chu tol thattu ani arin lo thu ala soive fan bo engpo chuni se investigator ten aizai chu leilai thattu ani tia an pu thluk tak meusia chuan aizai chu man angai ta a mase kumsom panhni a kumtling lawani wangin thuboi rip tak an siam sak thengem ti chu hriat mai alani lo rural tu te ma a hruai anianga thiam lo chan tir ani chuan rehabilitation center lama da tur ani a engemaw wanga kongdanga an hrem ani po in kumsom ni pathum ani thleng an hremanga chumi hnuwa an chhuwa zelen arin om me ni sompali khan aizai chu second degree murder thuboi an or tir ta ani aizai chu hi police ten an ngai ven ani lova anu le pa te po an chui zui ngal na sa hle a an nu chuya khan police te an bumem evidence ti chia tani em ti te chu police te ngai ven ani le ta hetiang thil hi a omani vai chuan anni po tan in a lut ve ngal mai thaidin huna an ding bok an chung ko history lam te chu an han chui le ta boina neu an lo nei ve nual mai sum le pai lama le fa te en kol lama mi soi an lo kai hat to hi lo ni a abik takin Bernie Fowler hian fa pasari lai lo nei to in me chepali lai nen an fa te kol zok in chu in boina an lo nei to nge kumsa ni pakua July ni som paruk po khan dor chunga alo luru ka wangin man ani a amain soidan chuan he dor nei tu hian athil abata wang le pekle ta tum silawa wangin hetiang hian atita mai ni in asoi aizai hian an pu na hi aphana sa hle a afarnu chu atha ani lo zia thu asoi ve na sa anu le pa mai ba ka anu tak point aizai chu an fanu thattu ani arin lo thu asoi ve a Mase Bradley Swenson, Assistant Lab Director of the California State Department of Justice chuan thisen nu ma chu tui chepai na an mu thu le chauka le in pui in kalpo na kongka a an mu thu asoya bathroom lama po thisen ti fai tum na nu ma a om thu asoi bok chu ba ka chome chana chemte a thisen nu ma alakaya leilai kha pon lammi vi hlum chuni se chemte hi engwai nge asil fai kherang engwai nge leilai ruang nu che in athisen chu ti fai atum le loi siang heng te hian tol thatu chu pon lammi ani lo ti ati chiang viau ni in Bradley chuan asoi engpo chuni se attorney lam chuan Isaiah chu he tol tha na hian delve nge ma se ama tha ani nge yam ti fin fia na om silo wangin second degree of murder thu boy anor tirpo chu me ni som ni pakwa khan an hli sak le ria no pang om thadu lo en kol na rehabilitation center huna om tur ero chuan an thon ta ani kumsang hi som panga khan aizai chung thu hi ngai tu thatle ni in thiam lo chantir ani a kumsom paruk chung youth correctional center a om turati ani heti lai hian attorney Steve Blesser chuan aizai hi tol thattu ani aring theilova kumsom pahni mi lekin voisom ni pakhat lai mai chemte afarnu avidu kha aring lova lovita po ni se professional criminal angmaya avina chemte le anu ma minute somni chung la ka athian file vekte kha no pang finanen ai mil lo lutuk ti in asoya aizai mi zianen phechuan ai mil lo le zual atibok leilai thina atanga kumnga lai aliam nu kumsang ni sompariat khan US Court of Appeal chuan Isaiah anpu na chu aron su thut mai court chuan leilai thina hi athara chuile turani ang aron tita Bernie Fowler chuan afapa chu a omna hmuna awahmu in ahmu vele apoma kafapa itilowang ti hi karing thlatani atia an pani chuan in sum theilovin an mitui asur zung mai mase pa fa pani telom na hi arei lo hle juni somni pasari sangni sompariat khan leilai thu boy an ngai tu non le na aizai chu tol thatua chuan pu ani le ta a ata na hmuna tangin kumsomni pathuma emo somni panga emo chuak thei chau turati ani le ta ani engpo chuni se investigator lam te chuan an thei tok an ti a heng evidence an ne tang te hian leilai thatu hi tunge ni ta ang aizai nge ni anga aizai soimi pakhat sambuang zokha chaukalama chome chana chemte a chuan thisen alokaya he thisen an mu na po hi afong chung lam ani
heti ni chuan chemte hi ama chuan thisenin abol nge ani arin oma silfai ani hnuwa po achunglam hi afai ve talo ani arin thei leilai thisen hi aizai t-shirt pakhata alo kai ve thlat mai he t-shirt hi a hak lai po nilovin suk mai tura balbomada alani zui leilai kha voisom ni lai vi nima se pakhat chia kha anuna atana poi ani a kha na lung a khoya a chuap ati boya athi pha ta ane pon lama tang ron lut mi sual ti ni ta se arem chang lai laya avi mai arin oma tin man mo taka chenia wangin voisom ni hi avit manangem nge anxiety nge ani a no pang mai ani wangin avina hun tura sahuat lai a relo zok heti lai hian anxiety tran tu lam te chuan ti hian an soi vele thum leilai ke korte a khan mi paser mul mu ani a mase kha mul kha aizai mul ani lo mai ba ka an chung ko zinga tu mul ma ani lova dna an mu theyang ang te po aizai dna nen pakhat ma ai mil lova a chung te nen la ai mil heklo tun thleng hian tu mul nge ani ti hriat alani lo tluang zel crime scene na hmuna khan investigator te khan thisen silfai na hnu ma ni om tak kha muni in anin soya mase tui paina lama thisen hnu ma om reng om lova thisen ti fai ni se henga te hian thisen mu nge tur ani si a lie detector hi mi ten thudik an soi nge soi lo ti fia na man thin ani a za chuan adik vek kher lowang mase no pang ani ang rual ka chuan adik lo na chance a chle a mi sang khata pani vel chi adik lo thei ani aizai hian lie detector hi apal tlanga ama pu theina tur omang pakhat ma soilova thatakin apas ani bere tikhan clip tu ten kan ngai dan theu comment lama kan thailang don nia